School naupang pakhat thi thut na chuan khawpui a hngur nginga he thil thleng Hmeichhe naupang thi na in khawpui a hngur ngin chan chu engdang wang ni lovin a thihdan hai lang tur le a hreom tor thin te puang chhuak tura a tharau a ron in lar wang ani kan ngai thlak chan ma in thil mak le hlo om ataka thleng ngai nomi ti a ingai na ni chuan he channel hi subscribe nge chi ani June kha kholum wanglai ni in Ukrainian khawpui pakhata om Nipro lui kama chuan tlai khat chu mipui an pungkhom nuala Hmeichhe naupang nun na nei to lo ti hriat tak ruang chu an kil bial trap chanchuak tu pol chuan tuya tangin a ruang hi an la chuak che a chu Hmeichhe naupang chu Virsavia furle tova ni in kumsom pakhat mi chau alani a school kalla yani tuya arwang lang an hmuin an la chuaka ke korte chau ha in arwang chu plastic bag mangin an kho a ngonga cross tree a orbok mi zong in makanti a an khongai hlom hle bok mi panau pang pahni kumsari le kumkwa a upa te chu lauthong takin midang hnai thangam lo chuan an loading ve renga Hmeichhe naupang ruang an song bol lai chu an lo thlir ve reng chu mi panau pang te zinga pakhat chuan a farnu nei chun a chan che ani pathian ni ania Versavaya le anau Dimitro le an chen oma om arsen te anin bul hnai vela anin fiama an chung te chu in lama an buaya wangin an ngai sak lem lo Nipro lui hi an ina chang chuan thui fe kalani a an pathum chuan chu lampan chuan an kala KM ni vel lai ani an chung te chuan hetiang chen hla kal hi an phalmi alawa chu wang chuan an chung te hriat lawa kal ruk an tumani mi an tam lo na lama chuan kalin tui cheng tur chuan anin phel sap sapa an vai chuan tuya an chenga an chen zo hnu chuan lui kama chuan an mu hle an hnu dewa chuan sanghaman chu an rela mi panau pang pahni te chuan minute som panga vel chung chu Versavaya chu an kalsana an ngakwai siam na tur mol zon an tumani ma se an kir le chuan Hmeichhe naupang ruang tuya lo lang chu an hmuta si a bok khup zongin na lo langa an han kau thina a chang theilo anu chapa chuan chan chhuah tumin tuya chuan a zuang lut zeta ma se tui chu a lo thu ka wangin a hleu thui ngam lo Sunday a hmun lun tak mitam tak an kal thin na hmuna hian minute som panga chung lekin Hmeichhe naupang hi engtin nge tuya atlak hlum thei ti chu zona ni a helai hmuna hian ni tinin tui cheng tur le sanghaman turin mitam takan kal thin infiam na hmun te omin Sunday a phei chuan thalai pungkho man tam thina hemini po hian anom na changa meter zathum vel le ka hla a sanghaman tu pakhat a oma anga kwai cha enfia tura awakal chuan mi panau pang pahni te hi mu in pakhat chuan a u tuya atlak thu chu a hrela chupa chuan tui chunga zuan lu ngal chu atum u ka ma se chan chuak tu pol ka umai chu thazo ka hria in a kauta ani Hmeichhe naupang chu tuya chengin atla hlum palani maya thilrin hnel om le ngai thatlo na tur dang a om lem lo a chung te soidana phei chuan Versavaya hian tui chen a thiam lawa chu wang chuan a hran pa a nu chuina po kalpui lem lovin tuitla ang chuan thutop an siam top mai ani atir chuan a chung te po in autopsy ti chu a chu lan ti lem lawa ma se an ti tak thau hnu chuan an soi buai lem lo autopsy result lo chuaka a chung te mai ni lo police te po an thu thar hriat chuan a chhong hle ani Hmeichhe naupang kumsom pakhat mi lekhi rong taka kut thlak le pong swal ni in aka chunga le asera mi pachi mu ania thil rap thlak takani tuya atlak khan ala thilawa athi ma hian angong le alua engtine motak khoi atok ti hriat takin hnu ma a oma a khup chu aduk chur boka ataksa chuan hliam te naw a om nualani che chwal na thleng ni lovin twal tha na nge ani ti an hriat hnuwa
tual tha case ang chuan an buai pui chhun zawm ta a ma se tha ani ti an she chuak har ma a nu chui na tho an tum meu hi chuan an tlai to tual tha na a thlen na hmuna khan evidence bel chian dol engma an hmu to lawa fingerprint emo poikhoi tu zon chhuat theina tur thil tangkai engma an hmu zo lo chuwang chuan rin hlel tur emo thushe tu tak ngial po thu zo fia tur an nei theilawa Hmeichhe naupang khungai thlak chunga hian engthil chia nge thleng ti engtin nge an zon chhuat ta kang le achhuapa tuya omawang khan atla emo tu emoina hnim phum ani theya tuikama a om lai hian pawng sual ani anga a pawng sual zo hnuwa tuya apai thla emo a hnim hlum ani thei versavaya nu poin afanu thi na chu atwar hle a anu hi kumsomli pakhat mi ni in Elena ani a water services company a thok ni in a pasal nen anin chen hnuwa afanu le afapa te hi ama che ina en kola anpa hi chu omve lo ang mai ani a afanu vuina po hian aron in lan lo shim shimani korvar moi tak hak tir ni in anau telem nen phum ani a vuiliam ani hnu hian thei ang angin hnu chui na an thok ngal mop mopa thilan mu chuak tam tul tula zona an nga tul tul tung thunga thushe tu an nei chhun te chu anaw le an chen oma om an chiam pa chau kha an ni a an ni la in engma chui zui tur an shat bik lo wangin an hnu chui na chu kalpui zel ngai na a om lawa an chol ta top mai ani masod na engma an nei thei lawa wang chuan versavaya cousin pakhat chuan psychic puina angen ta topa psychic tilti theina makdang lam tak nei pani kayal alak rirove le Olena Kurilova chu an ron fe chuak ta a psychic te chuan thil makdang lam tak mu in an thil mu chu an soidun china an bula om te chuan engman mu ve theilawa an she thiam theilo versavaya an phum na than lampan chuan an chuaka thil mak takan mu an soidan chuan versavaya nena changa sha tirna an don ani maktak main a than omna po shelok lo chuan shian na maktak an nei na chu zuin versavaya than chu an thleng hlula versavaya than chu bia in ichunga engthil nge thleng min shil ro an han ti a chuta Olena chuan kut ka hmu naupang kut ani Hmeichhe naupang ngonga manin tuya ahnimani ti ina han soya a soidan deuh tak takin versavaya ngonga khan duk a oma ma se naupang kut ani thu kha a soya ani chuan ama thatu kut ani mayangem ama thatu ani chuan anaw kut nge a thian pa kut khanita ang tunge tina che khoyangi ama chu kan hmu ang ti in tharau chu an han zot le a chuta chuan Olena chuan ami thla in building sen chhong ni emo chhong thum vela sang le bar te po chu a hmuta a chuta chuan kayal po ron chong chhuakin Hmeichhe naupang chuan savathi to in ka thuru ka hria ti min shil ti in a soi chuak ve bawk anu in thil engemaw tala hriat thei an rena wangin anu chu biak phot an du a anu hmutur chuan an kal le ta ni anu po chuan afanu thihdan dik tak hriat adu thu soin psychic pahnih te puina chu alo nge na kayal chuan anu kut chu khoi sakin afanu amanga ahmu thin ti a she theya ifanu imu manga ihmu thin ti ka hria imu changa piangin lung oilo mel dewina mel thin chetiro amit menga hlauna le rin launa ka hmu ani ma se chutiang ani chan chu kala she theilawa kala she watang ti in kayal chuan a soya a soi ang tak tak chuan anu chuan amu manga afanu thutlenga a thulai chu a hmu to a anu chu nui mel po a hmu lawa lung oilo mel tak hian a en ring ringot ani versavaya tharau khan thlan muala tang khan min hruai zela engma soi lawa ngoi renga dingin a chap keu keu renga ni anu chu huan mel takin a thlir reng ti in kayal chuan a thil hmu a soya Olena po chuan building sen hlui to lam chhong thumemo chhong li vela sang building hlui to lam a hmu thu chu a soya
a cousin chuan an school building pawh chu tiang chia chia chu ani thu a soita ani. Chu vele man hmuh takin an school lampan chuan an kal ngala. An school building an va hmuh chuan amit thla a school hmuh kha ani ti olena chuan a hre ngal. Mahse school an han thlen chuan security guard chuan building chunga an lu alo phal sak lova. Kongka pui chu chung lama akal tlat. Naupang chuak tur po chu adang veka, lut tur po adang vek. An fate shuai tuma an nu le pa lokal te po alo lu tir du tlat lova. A omdan chu abuai thak tlat. Principal an mudu thu an soi chuan, an principal zok chu alo chuaka. Hmeichhe naupang thlarawin chan nein, helai hmuna hian min ron shuaya. Eng thil po thleng se, kan lut nge yang a han tia. Alarem ti chi alo deu. Mahse thil hai chua nge ngai kan nei, kamera kan lek lawang tia an shil nu chuan, an principal po chuan alo rem ti ve mai ani. An camera crew shuai te chuan, po na lo ngakin, apoi mo chin deu chu an luta. Mahse an phone mangin emoni chu an laruta thau ani. School chunga chuan, Versavia tharau chuan ngoi ringin mi en ringa, atira chuan achan ka she thiam lo lea. Mahse an nuwa, an skula mi shuai chan chu, adam laya anatorte min shia tirdu wang alo ni ti in, kayal chuan a soi. Skula kalai khan na satakin ti duda atwar china. Dukcher chur hian ina aho zia. Olena chuan thildang mule in. Versavaya mi tu emote nan pot dor laite. An soi salai le thilvar. Achunga tui omna a Hmai. An nim phum lai chu a mule a. A skul kalpuite chuan an ti she om china ni satya alawa. An soi sa shep china lau ni. Mahse ama nim phum tu te mel chu a muthei lawa. An school po chu a hlau le china ni. Ani chuan a thina hian, an skula kal ve hi an enroll ani theyangem. Engwangin nge pol nga zir lai lek, Versavaya hi an soi sak chin ni ang le. He skula hian a thilek lek to ani a. A chunga thil thleng hi shetu chu an om nge turani ti in, kayal chu thin rim takina aw chuaka. Chuta chuan, Olena chuan thil dang mu anei le. Mipanaw pang pahni in an soi sa a. Pakhat chu samvar ni in, pakhat chu adumani thunga. Soi sa in toileta Hmai an nimphum sak thu chu a soi le ta ani. Chuta tak chuan thana a thil mu kha a thihdan ni lovin. Adam laya a chunga thil thleng ani ti chu a she chuak ta a. Voi ni tuya nimani a. A voi khatna chu a Classmate-te'n toileta thilek leka an nim hi ani a. A voi ni na ero chu a thihna kha ani. Anu hnena chuan a hliam te chu a hmu ve lawan zota. Anu chuan a hmu thu in a chang. A hliam te hmu si chuan ngati nge eng thil mai ti lau ti in. Anu chuan zota. Elena chu angoi hle a. Chuta tak chuan a fanu in. Lung oi lau mel taka a thlir chan kha an she thiam ta che ani. Khatiang hun she om aton lai khan. Tu ma ama pui tur le a thawang hau tu tura nei lava. Veng him tu tur le thamuan na tur po anei lau. A chunga thil thleng kha tu ma nan ngai poi mo lava. Anu tak nial po in a ngai sak ngai lava. Ama te in. Atlat tlatin atla ve to pa. Ama chawin a tuar tlok china ni. Versavaya hian anu tak nial po alawa. Skula chaw ni lau. In lama po kuda tuar china. Anu po hian kut atlak chin. Anu chuan voi khat phei chu a insum zo lovin a vona salutuka. A taksa aduk vek thu chu in thiam lau takina soya. Skula na sataka ti nomna ani chin ti a she chung po in. Engtin ma alalawa. A en liam mai ani. An zritir tu te po chuan Versavaya nu in. Eng ma reportaron siam ngai lau thu chu an soya. Naupang te po do pa. Versavaya chunga thil thleng nia an soi chu. Atak ani le ni lau fia nge yan tumani. Sakik pani te thil mu chu. Alau dik che a. An school zirlai te an komna chuan. Engkim an soi chuaka. Mi papahni in toileta. An lau changa. Asama cha minan nuka. Toileta Hmai an nimphum ti in.
Hmeichhe naupang pakhat chuan a soya. Mahse chu chauh chu a chunga thil thleng alani lo. School pon lama po an sawisa chhun zom zela. Adula te, anaka te, arem lai laya an nek pop pop thu a soy bok. Hetia sawisa kani lai hi zirlai naupang sawmpanga velinan hmua. Zirlai naupang chauh ni lo. An nu le pa te po in thil thleng chu an she ve kani. A zirlai puite chuan versa vaya chu rimchia ek rim nam ti inan chai nom na china. Ani reng boka. Versa vaya hi a zirlai naupang dang te laka chuan a danglam a. An zirti tu po in skula chuan thomhno chia le bal tak tak aron hak chin thu te. Asam te po uluk taka chon ani ngai lava sampeng de uhian skula kal china. Tu manan ngai sakla ngai lau ti chu a chiang mani ti in a soy. School naupang dang ang lau taka a fai ve lawa wanga musit ron ni in an thin shik china. An tinom na nasa chin bok. Zirti tu te hne po an report ve china. Ama ti du da tu naupang te chuan hau an tuar le. Alaka chuan an thin rim ta tul china. Soy sak chu an ban san pha chuang lau. Versa vaya chunga thil thleng chin hi an zirti tu te po in an shiat pui vek ti na ni a. Naupang khongai thak takani. Chutiang ani awang chuan versa vaya that tu chu naupang an ni thei ti sha in. Naupang hau chu thu an zot fia. Mahse in soy fia na tur an nei veka. Versa vaya thi ni khan an nu le pa te bula an lau om vekani. Ani chuan naupang rong taka pong swa le that tu chu tunge ni ta ang. Thana khan savathi ina thuru ka sha thuka kayal hne na khan a soya. Anu chuan luya an kalna konga khan savahlia man hmua chan chu an tuma. Mahse an hlo chama wangin an phuma. A thlan chu an chin chia thu a soya. Chulai hmuna chuan thil hriat chua bel tur an nei takin ti thua an kal le ngal. Kunga an kal lai chuan kayal chuan thil mu nei le in. Versa vaya in sava akeng lai le. Aril rushi om tak savathi to hne na a soy chuak lai a mu le a. Engkim a soy ngam na om chun chu savathi to chau chu ani a. A khongai thak tak zet ani. Rana ngay na a, mishing ayin an felzok ni ina ngaya ni. Savathi to chu chian ang may na ina. Savatne na chuan pa le chian komtur ane ilaw thu soyin. Anu na ama mangay tu le, she thiam tu tur peturin savat chu ange na ni. Chutia savathi to abyak lai chuan, mi pakhat hian zaidam le nel om takina ron bia a. Chuta chuan adu thu sam chu atleng dik ngal ni asya in. Ama ron betu chu a chianangina en ngal me a. Chu wang chuan ama pong swal tu le that tu bula khan. Lau le thamuang takina om ti na ani chu. Hei zong hi kayal chuan hu in a soy chuak vek ani. Naupang mal ani a. A birthday a po lompui tu tur chian anay ngay lawa. Skula po tu manan kom du lawa. Skula abyak chin chu anawa ni may. Ti chuan a hun nung a man na muna khan an kal le a. Thil thleng chu olena chuan amit thla ina muzela. An kalkwal na muna pianga chuan thil thleng chu a muzela. Ama chuan hip tu omin shiat namak takaneya. Pong swal ani na lai le. Rong taka ngai sak ani na lai mundik tak po chu an she thei ta ani. Chulai muna olena a han thleng chia chu a chap zoya. Naupang khongai thlak chunga thil thleng chu chiang takina hmu a. Ama ngai satupa ina soy sak dan te chu chiang takina hmu. A hnung zong in leya anam be thu le. A ngong le alua a nek chor thu a soya. A soy ang chuan alu le a ngonga hliama om ngei bok. Helai mun hi mi an kalfo na ani a. Mahse tu man he thil a thlen lai hi an hmulawa. A chan chu an om du na mun ber kher kha an nimin thing le. Nim te chuan an hlia veka. Minol pui om na achanga a hlata wangin. Midang tan chuan mu a har sadon ani. Versa vaya khoi tu chu pakhat chawani a. A ruang an mu na le. Tuya paithak ani na kha chu a in hlat dewa. A chan chu tuiluangin a len son wang ani.
Kayal chuan versavaya nu hne na chuan ifanu hian angai mi alo che ikianga a omlai a in vanrama a hlim zawka nuama ti zawk ti in a hrilh papa ma se Elena chuan omdan turpo ka thiam bik lo hi kanu minzir tir dan ani nu tha ni dan ka thiam lo ka torle a tor hi adang lam chuang lo ma se a thi chana hian keima hi dember tur chukani nu thatak kani lo awang khan ngai dam dil ka du tak zitani ti in chap zoi na soyani thilthen zong zong an hai chwa hnuwa police station a kalin engkim an shil veka tual thatu mel landan po chu soin alem an ziaka anaw po khan chu pa chu a hmu a ma se a u thatu ani ti a shelo ti thlengin psychic te chuan an sheveka chu wang chuan anaw po din hun hlo oma ading theya muan na chi ani lo poi khoi tu zu mai bial le chalkol ni in asama toya palian ani lova ma se dar hlai taka nei a hmai na khup ati hliam to boka kumsom li chuang to ni in chung kwa anei lem lawa ti in kimchang takin an shila alem te ziaka thilthen dan dar kar chong fe an shil hnu chuan police station chu chhuah sanin apak chu nu chui tu te kuta anda ta ani ole tun chumatan chuan khati zong kha ani le ri phota atop thlenga min lo ngai thlak saka wangin kalome